A vui pawh a nalh tha khawp mai tui dawn ni a tlang bawk chiah a buh vui hrim hrim hi nalh ve a December ni thum kum hrang 25 a ni a hei hian kan thleng ve dawn a ni hetah awi a he lo lo hawi tel e awi eng nge a harsa dawn em aw buh at hi kaw hian kei zawnna lampang tak a ni a tia hei an at leh khawp mai a na e khai khai e lep bawr khawp mai a phun nuah nuah mai a ni hei a phun piar khawp mai enge maw a a han ni buh hi pathian pawhin a zar ah tunah hrih chuan a vui te pawh tha ve khawp mai a pathian zar ah nei ve deuh tur a ngai ang nei ve thei mai ang chu. Tunah pit a chhakah sawn tam deuh an lo dawn a ni tunah aw daw aw ring em khat hnih aw hei an tlawh nasa mai hetah an tlawk nasa khawp mai an hlau khawp mai an lo kal leh dawn lo kal leh dawn hei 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 khi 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 aw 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 ka ni tur ka ni eee a an hlau khawp mai. Kha kha mi vawih bawm i aw kha engtin nge phur chhuah thei ka tah khan a khai a kan hui che hi ka inchhuang hle mai aw mai teh takin. Hneh sawh ngang mai a buh lak hi chu turu em ka thianpa hi hneh sawh lutuk. Aw tikhan hneh sawh khawp mai. Aw aw hneh sawh lutuk hneh sawh lutuk. Tunah a buh lak chak chuh vel lam atanga kan chah chhuah a nia buh lak chak umm hetah hei nasa khawp mai chau tu em chau lo maw umm an la sawt ve khawp mai phal chuan. Tu thleng buh hreng dan pawh in la thiam nang e e hei hei naupang hi an han nawr ve leng a u lampang khu an nawr tlem in a phal in kan la zo deuh tawh a helai hi hetah hei kawi te kawi lu bai bai rawh le umm hei hi ih ih pi eng bu nge kha. Aw mau buh a ni a hei tha ve khawp mai hluah hluah mai in a ah kan hlim ve a ni tia buh tha an neih ve hian tichuan khi ti lai mi khi kan hmu thei em aw hring deuh dup saw kan sawh thing hmun a ni a a la lang chiang lo deuh a nakinah kan ti lang ve leh deuh ang a buh hmun hi hei kawi phei hi fit nga leh in chi kua a nia buhin hei ti hian a kungin. Hliah vek a ni kan buh kung han that dan hi chu umm aw hei tunah hian kan buh lak te kha vawiinah kan at zo tawh a Ah tlem azawng kan han vaw chhin dawn a ni hei ka pi te u mawi te u mai eng ten tuna an vua hrih a nuam khawp mai umm hetah Lalhriat lo bye bye rawh le umm i chau em. Engzat vel nge kan neih thei rin le? Hrethiam lo maw? Ah. Ya ka uma ni lu bye bye ro le. Ah, na mawi e. Oh he. Nuai na sak khop mai a. Um. Thosi. Ti hian hei turu zia ka ta bi. Hei. Ko yan tho thosi lo beng hnuma hei zawng zawng hi. A fanu ei atana hawn dawn ni. Hei ti hian ania fakte bye bye rawh ah bye bye um ti hian kan in lo vui a ti hian kawi a bye bye rawh le um ti hian ka hlap veng a tunah an lo lang dawn ni hlap ve dawn ni tunah maw boxer time aw jakim bai hneh khawp mai. Nep lutuk nep lutuk. Faktea pawh hmuh nawm a ti khawp mai. Vai ho tih dan mai ti mi. À, có em lập về đón đi. Thôi, lập hai đi sạc đón lâu mì. Ờ. Ồ, á thắc khóc mày. Ừ. Ừ. Hiền. Hết ạ. À mấy chỗ po còn ôm à. Sao tưởng ba ba đâu. Ừ. A tưởng te. Hàn hlim ve khop mày. Ang voi khat vuak na ni a hi hi na tu khi ni kan ngai chang le dawn Nge dawn lo ka la hre lo va ih an la vaw ve zel dawn ni hetah hi hi lai mi ho hi hi ti laia mi khi vuak tur vek a la nia hei a fal hi ti hian helai velah te pawh hian awm teuh mai a umm nuna ti hlim ve khawp mai kumtluana an thawh rah kha. Hei tunah kan seng ve tan a ni a nuam khati zawng kha tun tan chuan ni phawt rawh se in zavaiin mang tha vek ule.